ZBM ni ngang mala so thi ni nei lo chuan lei turi nei lo kan indor thei lo kan riat du chu a market chung chang hen eng chin nge in thlen to eng chin nge international border kanin a market hi in zong to nge helai aram chu a hianin India ram chu hen a market hi in han zonna in nei to reng em enge so thing hi in tuipui ta sa ti teng a moi lo zong ni lo ta sela eng tia eng chin in nge a zir chen hi in kalpui market he ya market committee market study team kha kan dina ke amin convener te handa kan phak to kan ena foreign te India ram te chuan ke mani ngei po kan thian te tirin khuta delhi ate kan ken thla a teng han kan akwal ve ni amaro chu kan hlo chama mi level china chuan kan akwal ve ni amaro chu kan hlo chama mi level china chuan teng han kan akwal ve ni amaro chu kan hlo chama mi level china chuan